pikhum ti ri thla tharau khovel atanga phubalatu ole he karon chiar tur hi atak nge thil thlenga ni a ngai thla ka nom jok nan keima tong angin ka chiar mai ange tin ming tele khoming te hi ka thup don ani ti le ming karon man hi minglem karon mang mai don ani ti kha min lo shiat sak don nia kan kho hi thingtlang kho a hi chuan kholian ve pangai takan ni a mishing cheng te po kan tam ang reng hle ani in shelo mol mol po kanom ve nok mai khovel changka na in zoram min tuam chuak vek to a ma se thingtlang kan ni a ram kalde kan la chinga kong tam taka chuan khopui nun ai chuan anuam jok ma ome tu khat chu khwa athiangin anuam khop maya eirel te siama chung ko kan boi nak nak nu chuan tuk chuan ei don lai velin ka thian pa moe chu aron lang hlol maya ke chuan lo bewatin e moe chu jingzinga nge ni ta kalau ti wata moe chuan voin chu khuwa nuam dewa luikan kal don em mi niang atia khuwa in azir buka luikal chu kachak ve reng mai ni e acha takang sanga ite po achak omalom ka ti chu moe chuan nia choi khamlama kan kal don em ni atia ke chuan ni e chote han e masa photila karon som phei don se nia katia ti chuan chu e khama luikal tur chuan ka thian pa chapur tak mai chuan a ho phaya keini po choi khama luikal tur kan ni awang chuan chote chu ein ka in siama thian pa moi te in lampang chu ka pan tangala an in ka thlen chuan alo in paisa vek to a kan pani chuan kan in zui chuaka kan phur dun boka luipo chu kan thleng har lo khop mai khua in azir bok nen luikal po chu anuam khop maya chuma chung zet kan kal hnu chuan aman po kan man tam to hle ani chun cholin kan sanghaman te chu kan siama in ei puar zo a rewak lo man le a hotum kan ni chun chola chutia ei turte boy puya kan thut khomon lai chuan kho tha tak ni si kha thli aron thata vuk vuk maya ka thian pa chuan fiam thu ti ti deuh hian voin chu sar thi an om emoni don le aron tia ke chuan ningot mai kan tum lo deuh te hian ho ma angai meng ti te a hlo om lo ma le kan tia ka thu soi chu kan ring lo ve ve ani ti hriat tak hian kan han nui le ria nia ram kala thli a thot vuk vuk hi chuan sar thi an om aniang an ti thina thli thona zong kha sar thi pu vek mai po kha thil dik ni in ka hre chi alo sar thi anom wanga thli thot kher tur ti po ani chuang lova thli ania a thot lo chuan ti tur nei hek lo le a tho ve ani mai ti in kan han nui le ria kan hlo ting thokhat boka anuam po kan ti khop mai chutia cha chhun te kan fak zo hnu chuan ka thian pa phone chu aron literal ral maya a en nak chuan apa hi alo ni a pikhum tiri abo ralani ti min ron shil hi alo ni pikhum tir hi avok chola acha sual auri an shiata amun anzuk thlen chuan alo thi fel der to ani ome chu thu kan han shia chu pile pu te khan thli athot wak wak hian sar thi anom du an ti hi an lo ti dikani hi kan tia sanga kan man tam to tho boka chutia kho chunga chiat kan to ta ka chuan man chhun zom lovin kholam pan chuan kan ho ta ngala pikhum tir hi kumsom limi vel or chafania fapa pali nein au pa ber mi pa hian nupui fanau nein in sang achan san to a afanu te pahni le an fapa mi pa pakhat le apasal tenen an kho sahawani mithi in lama chutia khotlang in chiat kan to ta ka chuan zanlumen ngai te ani awangin a hmingat langwal om ve ta chu tlewar tur chuan ka thian pa moi nen chuan mithi in lampang chu kan pan ve ta a kan va thlen chuan nu le pa then khat le thalai an lo tam to khop mai ka thian pa nen chuan thutna ola chuan kan va in tholut ve a zan ala rei lutuk lo boka zai po kan la tha in zai borok po anuam khop mai zante arei deuh hnu chuan nutling patling then khat te chu an ho pheu phewa dar som pani arik meu chuan pawalai then khat le thalai deuh chau chu kanom to a chutia zai deuh ngar ngar chu anin om kan ti tran to hle ani akha tokin thingpui lo sem zeu zeu lo phei se chuan zong aninom zual du hleang le kan sirami nula pani te po chuan an hne ve ni ngei turani zung tur chuan min chhuwa sana chutia le kapui an zun dun lai chuan an ron tre chuak tur mai lo an ne ni ti hriat tak chuan an ron tlan luta le kapui hnai lama om te chuan enge in mu enge ni ta ti in an lo zot deuh wata
apakhat zokin a soyatum chu a thian nu chuan amit chuan alo signalin soilo tur chuan alo ti a chu asira tang chuan kalo hmufu kiau mai hetia soilo tura ati na chan hi pikhum tiri pasal fanau te tan anom lo a hlo puiwang ani berang chu an ron thule chu an meng phok sha to maya an thut na lama po thungam to lovin kan thut na lama chuan an ron in son pheita dei maya nichi na signal tu nu kha kabula lo thu in kalo bi a nichin khan ichia nu kha soilo tura i signal kha kalo mu a enge in ton reng renga tin zoite chuan kalo zota chuta chuan an thil ton chu min shilta khatia leika puya an zung kha an arin sir tang chuan redeu khe phian shia an va en phei chuan pikhum tiri voin achet chualai athom hnuak ang chi chi anen athi sen chua kai hnuang chung chuan alo chuak lol mai ani chu chuta alo chuak satli ani lova akor le mai vel athi sen kai hnuang chung chuan ni vur chung hian alo hui chu ni in chumi an hmu an hlau lutuk chu treteng tungin an lo tlan lut hi alo ni a ke chuan in mit vai aniang in hmu suala ni lo mo ka ti chuan kan hmu suala ni lo tin an tang na samai sia an lo lut mel hlo an ne ani ti kha an mel lo mu chiang tan chuan a hriat vek ome chunu bok chuan hodu thu te khohar lu men na ompo nuam ati to lo thu te chu arun soya amma a ho angam lo thu le thla tu tur chu omse hodu thu te chu min shila ke chuan hei tur sham ro ompo kan tam to lo hi eng e ma thleng to nang khua po awar trep to lom kan ti a ma se ka thu sei chuan an hem me lo khop mai kan boruak po khati taka nula pahni zung hlau thabara an lo tlan lu awang khan nula then khat le tlangwal then khat te chu an meng shu to maya chumi hnu chuan thil dang lam vak thleng to lovin boruak pangai tak chuan kan zai zela kan bula thu nula te ero an thu bet thei to thlot lo ani bere an thian pa shwe chu somin anin thla ho tir tangenge a heta po hian shwe hian thil ton awanei ani ome shwe thil ton shwe soi angin ka thian nu te pani ka thla zo chuan mi thi in lampang pan bok chuan karon kal le a zana rei to boka khua po are khop mai chutia ma nia karon kal chu zui tu nei ni om tak hian kan hnong khi are le shwat zela ka hoi phela in tu ma ka moder silo mithilu men lai ani nen om anuam du lo khop mai chutia zui tu nei ni om taka ka kal lai chuan thil thode uvuk mu thei silo hian min ron pel fuwa maya ka hriat dan chuan mihring chak taka tlanin min ron tlan pel fuwa ni mai hian ka hria ka hlau khop maya ka tlan ang nge tlan lawang ti po ka ngai tu an saman tlangwala pumpa hlau thlabara mithi in a tlan lu chu ka zakve tho sia ma se ka kal ero ka kal chak sot khop mai chutia karon kal zel nu chuan mithi in a zai dup thom po karon she phak to a thla po amuang deuh to ma se rei lo ka hnung lama tang hian ka hminga miron aw om thla thian ka hria ka hoile chuan engma ka hmusi lo ka beng cheria niang ti in ka kal le maya chutia ka kal le de lai tak chuan chiang tak mai hian ka hming hian minron aw le a ka hoile nak chuan ka wachim na sa em pikhum tiri ngei mai chu ka omna atanga lam thum vel oma hian a kor thisen kai hnuang le a hmela lungei na thinrim na le mel dang vek mai thi hnuang chung chuan alamakal turin min lo hu yani chu ka hlaulu tukha ka omdan mumal po ka shelo engtin nge tilai kalo thlen ti po ka shelo ti in aton chu asoita a ani reng la ataka mi thi ina aron tluru droya atluk lu tir phei chuan amma ameng a veka reife kan boy som hnuwa ron har le in athil ton hi asoita chawani chu tiang te rep kan bo ruak ani awang chuan mi thi ina omte po kan thla amuang to lo khop mai ma se hemizan hi chuan mi thi ina mu nom lo le hriat nom lo engma tong to lovin khua chu kan ngak war theita shramani mithilu men zana thil thleng khan karlawa khua adar cha khop maya chen khat thu thiam deuh phei chuan an han phua bela rap om thei patopin an han chua chen khat la soidu ane aniang ti tok la bolo chumi ani awang te chuan aniange khohar in riak tur po kan thahnem lo kher mai khohar in ria na lam khohar in ria zan masabera chuan ka thian pa moyanen mi som panga vel lai chu khohar in riak chu kan oma hetiang zat lekhi chu hundang ngai tu chuan tlem tak kan ni khohar chung telaka po in thlashun anadu khop mai zan alo rei deuh hnu chuan khohar len puite chu trinin mut zai kan rel ta a
zan tir lampanga chuan thom engma hrelovin thatak chuan kan mu hi la zan rei lampanga chuan ka har hlol maya chutia ka har chu ka sir om tlangwal no pang tak pakhat chu chede ushu thian ka mu a kawa kwaile chu alomeng a ruai maya ka thian pa moya chu ka soi hara kan boi pui ngala midang te po churon harin kan tlangwala po chu kan han boi puya alopa ngai vele thei mai ani a chan te kan han zo chuan ti hian aom dan chu asoita a khatia kamu hil kha ka har hlol maya chutia ka har chia chu kongka puilama hian thom ka hri a zung an ome mani le o ti in kongka puilam chu ka thlira kongka chu ain hong ti ka hri a tunge ron lu tang tia ka ngei tu alai chuan ron lu tanom ta pikhum ti ri ngei mai chu thisen kai hnuang le a hmel adam lai hmel mu tur om lo hian alo lu hlol mai chu ka hlau lu duk chu ka khong vek ni mai hian ka hria au chuak ka tuma ka au chuak thei si lo chet ka tum point ka cha thei bok si lo chutia au chuak thei lo le cha thei lo wa ka om lai chuan le kalama chuan ron in herin min ron huya ka hlau hle ani mai mi chin ka tum point ka thei bok si lo chutia min ron hui pa chuan chuata thisen kai hnuang chu lakangin akeng boka mi in siam chet khum tak tak mai ni chu karab lu tu khan mu le mal po shelovin ka oma ka har le chuan min lo boi pui ni ti chi kha hria ni ti in aton chu asoita a chu thu kan hria chu mut thil le chu min ti chak lo khop mai chutia mumeng ti ti a ka om lai chuan afanu upazok diki chu arun au chuak tuar maya rang tak chuan aruma chuan kan vatlan lut ngal enge ni ta tia kan zo chuan engdang soilovin mangchia ka mangalo mole atimaya ma se tu mai chu kan oilo anu in atlo ani chu kan ring vekani boy puya ngai lavani ti kan hria chuan kan mutna lampang bok chu kan pan le a atua ma chu mu hil thei kan om lo kan mu meng kar hlom mai ani hemi hnu hi chuan a hringa hran chuan kan tong to lem lova ma se arina ar khoi tu omni om tak om tele in chung ron rile dup thin ti mai lo chu ma se ril ru alanuam tak tak theilo purwala pikhum tir pasal ruma tanga thom ron chuak thin chuan ani om tinuam lo thin chu mei chachong sur sur ri le purwalan kati palmin ngai dam ro ti te chuani angai na shelo tak chuan purwala rum lam chu kan hoile hu zela ngoi renga muta chu kan lo mu hil ani che kang chu kan har le meu chuan khuwa alo war to a azan lama pikhum tir mutu po kha ain puchuak mak mai ani atan chuan ri ale na chi ni to hek lo le tu ma in kan dem lem lo pikhum tir tha hi alo in lar na sa khop maya soitu le tong tu po antam ma se an soi zong hi arin om vek lova kan da lang vek lo mayang ti chuan ni te alo chu anu chuan nula then khat te po e rong bol sak turin anon lang deu nak naka nula hau te chu puin atul ti chuan ka om ve ngala e rong te kan bol zo nula ma chuan police haule diki pikhum tir fanu upazok chu anon lang hlol maya angai na kan shelo hlom khop mai purwala pikhum tir pasal chu kawin aron chua chuan chutia police tele afanu te amu chu ameng pho kheramaya afanu diki chu lotong chuakin kapa in puang mai ro kanu I tha dan chu in puang lo po ni la engkim kan shevek to kanu khan ahmangai che sin khang zong kha shereng chung khan ahmangai na che awang khan a haider luizela sin iten omna kanu iui re sana wangin mo kanu khai tha miten ompa ti in trap zoi chung chuan apa chu abi a chu thu kan hria chuan mi a thong hlom khop mai purwala po noilam en chuan ading ngoi renga ti chuan police te ho chuan kut kolbun tirin a in puang ta a heta hian police hi local ta lo sela thu dik hi shelo ma se purwala hian in pek alo tum thawani ome pikhum tiri tha hian alo ti boina sa ni turani arwang omzana tang dei to khan alo ti boi to a ni zan lampo khan mu hil theilovin a ti boi zan khuwa thakani ti chuan purwala chuan anu pui chu atha ani thu te thingfa ka awak hlum thu te mi lo lan ma a ain thiar film san dan te thingfak po athlang kora ape thu te chu asoya purwala hian anu pui pikhum tiri hi thena anveng nu thloi ching hi nupuya nei atumani chinge nen hian anin zuina alorei to viau hi alo ni a chu pikhum tiri khan sia in a then du miau si lova da that dan tur ngai to in alo that tamai ani an pani chuan police te chuan an hruai ta a diki hian heng zong hi asia chan chu anu hi amumanga alo in lara an tha dan te
avuak lum na thing an pe na munte evidence tan a thatur chu alo hril vek hi ania anuin alo kalsan tur au na lama diki kha ama zan khan alo au chuak chu ni in hemi hnuwa tang hi chuan pikhum tir thla hi aron in lar le to lovani tharau khovela tengin phuba ala tu a achol ha dam to ani nge yang atop ta